Kristian Vanram kawng zawh thu bung 23 na. Tin, an pensual tantirna leihlawn kha an va thlen chuan mite an pensual lohna tur leh miliana kuta luhna dal turin chhinchhiahna siam an tum ta a. Chutichuan lung an phun a, a pangah chuan hemi piah lam kawng hi a rinhlelhna in milian beidawnga Vanram lalhmusittu awmna a ni a, a mi thianghlimte chu tih boral turin a zawng thin tiin an ziak a. Chung hnuah chuan chumi kawnga kal mi tam tak te chuan chumi ziak chu an chhiar a, chu thil hlauhawm tak chu an tlansan thin a. Tin, chumi an tih zawh chuan hla an sa ta a. Chuti chuan an kal zel a, tlang nuam an va thleng a. Chu tlang chu tun hmaa kan sawi tawh ram neitu lal kan tih ta kha a ni. Chuti chuan hmun te leh thei hmun te, grep hmun te leh tui khur te en turin chu tlangah chuan an han lawn chho a. Chuta tui te chu an in a, an inbual bawk a, grep rah te pawh chu an duh tawkin an ei a. Tin, chumi tlang chhipah chuan beram vengtute an beram vengin kawngsirah chuan an ding hlawm a. Chutichuan Kristiana leh Beiseia chu an hnenah chuan an han kal a, hah tih hriat fahranin an tiang rinchhanin an han ding a. He tlang hi tu ram nge ni? In beram vente hi tu ta nge ni? tiin an han zawt a. Beram pute chuan, He tlang hi Immanuela ram a ni a. Hmuh phak lekah khian a khua a awm a, he beram te pawh hi a ma ta vek a ni a, heng ho tan hian a nun a pe tawh a ni, an ti a. Tin, Kristiana chuan, He kawng hi vanram kalna em ni? a ti a. Anni chuan, Ni e, an ti a. Kristiana chuan, Heta tang hian engtia hla nge la ni ang? a ti a. Anni chuan, Chumi hmuna thleng ngei ngei tur lo te tan chuan hla tak mai a la ni, an ti a. A nih leh, kawng chu a muanawm nge a hlauhawm? Kristiana chuan a ti leh a. Berampute chuan, Chhanhim ni turte tan chuan a muanawm a, thil tisualtute tan erawh chu a hlauhawm loh an tlukna a ni, a ti a. Tin, Kristiana chuan, Mi chaute tan hetah hian chawlhna a awm em? a ti a. Anni chuan, Hemi tlang Lalpa hian mikhualte lo lawm theihnghilh lo turin min tir a, chuvangin in hmaah sawn hmun tha tak a awm a ni, an ti a. Tin, Berampute chuan anni chu vanram zawng mi an ni tih an hriat ve leh chuan khawi lama mi nge an nih te, engtizia a chumi kawng chu rawn hmu nge an ni tih te leh engvanga kal zel duh an ni nge tih te an zawt a. Chutah chuan mi tlemte chauh an hmel hmuh tir turin an kal si thin a. Berampute chuan an chhanna te an han hriat hnu chuan an lawm hle mai a, an hmangaih hle bawk a. Kan lawm em em a che u. Chung Berampute hming chu Finga te, Hretama te, Venthiama te, Mitaka te an ni. Chu mite chuan Kristiana leh Beiseia chu an puan inah an hruai lut a, eitur te an pe a. Tin, an hnenah, Reilo te tal kan hnenah awm ve rih ula, kan inhmelhriatna pawh a ni ang a, he tlangnuamah hian intiharin intithlamuang ve rih rawh u, an ti a. Tin, anni chuan chu chu an remti a, an tlai tawh hle avangin an mu ta a. Tin, ka mumangah chuan a tuk khua a lo var chuan Beram pute chuan Kristiana leh Beiseia chu tlangchhiapa lawnpui atan an sawm a. Tin, an hnenah chuan an kal a, kawngtluan chuan thil tha tak an hmu zel a. Tin, Beram pute chu an inbe rawn a, He mite hi thil mak kan entir ang em le? tiin tin rem an ti tlang vek a. Chutichuan tlangchhip pakhat dik lo an tihah chuan an hruai ta a, chumi tlang chu a sang hle mai a, tichuan a chhip atanga a hnuai lam chu an zuk thlir chhuk tir a, tin Kristiana leh Beiseia chuan an zuk en a, a hnuaiah chuan chumi tlang chhip atanga tla mithi tam fe ke sawm vek an zuk hmu a, chutichuan Kristiana chuan hei engtihna nge ni a ti a, Berampute chuan. Thawhlehna thua Humenaia leh Phileta thu an awih avanga Tisual ho te chanchin kha in hre lawm ni? an ti a, anni chuan, Hria e, an ti a. Tin, Birampur te chuan, Kung mithi kehsawm vek in hmuh te khu kha mite kha an ni. Mi an lawn san lutuk lohna turin leh tlang hmawr lutuka an kal lohna tura an fimkhurna turin tun thlengin phum lovin an la awm a nih khu, an ti a. Tin, chumi zawhah chuan tlang chhip dangah an hruai leh a, chumi tlang hming chu fimkhurna a ni. Tin, hla tak thlir turin an tir a. An han en chuan thlan chunga mi tam tak an tluk avang leh an tawlhsawn chuan theih loh avangin an mitte a del tih an hria a. Tin, Christina chuan, Hei, engtihna nge ni? a ti a. Beram pute chuan, Hemi tlang hnuai kawnga hlo bet hmun Vei lam panga penna leihlawn awm kha in hmu lawm ni? an ti a. Anni chuan, Hmu e, an ti a. Berampute chuan, Kha leihlawn atang khan kawng a awm a, chu chu rinhlelhna in milian beidawnga inah a lut a. Chutichuan, sawng mite saw hmanah chuan nangmahni ang bawka vanram zawng mi an ni a. Chu kawng peng chu an lo thlen ve leh chuan kawng dik lam chu a bum bo avangin lo bet hmun lamah an kal ta zawk a. Tin, chutah chuan milian beidawnga'n a lo man a, a inah a hruai a, a tantir a. Chumi hnuah chuan a mit a kher chhuah sak a, sawng thlan hmunah sawn a hruai a, a kalsan leh si a, sawtah sawn an vak an vak mai a ni. Mifingin tu pawh hre reng chunga kawng a ta peng chu mithi ho zingah an awm reng ang, an tih kha a thlenna tur a ni, an ti a. Chutichuan Kristiana leh Beiseia chu an in en a, an mittui te a tla zawih zawih mai a, nimahsela Berampu te hnenah chuan engmah an sawi lo. Tin, ka mumangah chuan Berampu te chuan hmun dangah an hruai leh ta a, tlang hnuaiah an hruai a, chumi tlang pangah chuan kawngkhar a awm a, chu chu an hawng a, a chhung chu an entir a, a chhung chu an han en chuan thim tak leh meikhu tam tak awmin an hmu a, tin, ri nasa tak mei alh ri ni awm tak leh mi na tuar au ni awm tak hi hriain an inhre bawk a. Kat rim te pawh nam rum rumin an hria a, Christiana chuan, Hei engtihna nge ni? a ti a. Berampute chuan, Hei hi hremhmun luhna kawng a nih hi. He kawngah hian mi ver vek te an kal thin. Esauva anga upat man hralh te, Juda anga mahni zirtirtu hralh te, Alexandra anga chanchin tha sawi chhia te, Safiri leh Anania anga dawt sawi leh zep hmang te kalna a ni, an ti a. Chutichuan Beiseia chuan Biram vengtute hnenah chuan, Chung mite chu an zaiin keimahni ang bawka vanram zawng mi an ni tih ka hre ta, an ni a ni lawm ni? a ti a. Biram pute chuan, Ni e, rei tak mi chutiang mi ni chuan an awm thin a ni, an ti a. Hetianga paih bo hian awm lovin kal zel ta ang ni sela, engchen nge an kal thei ang? Beisei chuan a ti a. Thenkhatte chuan thui deuh fe pawh an thleng ang a, thenkhatte erawh chuan he tlang pawh hi an thleng zo ngut lovang an ti a. Tin, Beiseia leh Kristiana chu an inbia a, chakna neitu hnenah chuan chakna kan dil a tul a ni an ti a. Chumi zawhah chuan Beiseia leh Kristiana chuan Kal zel an rilruk ta deuh a, chutichuan Berampute pawh chuan an remtihpui ta a. Chutichuan tlangchhip tawp lam pan chuan an kal ta hlawm a, tin Berampute chu an bia a, He mite hian kan en tlang hi an en thiam dawn chuan vanram kawngkhar chu i entir ang u hmiang an inti a, tin anni chuan an lo chak hle mai a. Chutichuan tlangchhip pakhat thengthaw an tih hmunah chuan an hruai a, Entlang chu an han pe a, an entir a. Kristiana leh Beiseia chuan an han en a, nimahsela, a hmaa Berampute thil an entir kha an rilruah a la tlap reng a. Chuvang chuan an kut a khur a, an en tha thei mang lo va. Nimahsela, kawt hung kawngkhar ang deuh leh a hmun ropui zia thenkhatte chu hmuh ang rengin an inhria a. Chutichuan an kal leh ta a, an kal pah chuan hla an sa a. Beram pute thu rohlu chu mite hriat ngai loh thu, thil thuk leh mak tak inthuk ru chu kan hriatin a awm ta, Beram pute rawn zawt vel la, i hmu ang thil mak chu tiin. Tin, an inthen dawn chuan Beram pu pakhat chuan kalkawng chanchin ziak sa hi a pe a, tin, midangin fak dertute lakah fimkhur turin an zilh a, tin, midangin mut chhuahna hmuna mu hauh lo turin an zilh a, tin, pakhat chuan Pathian hruaiin dam takin ka lang che u a ti a, tichuan ka mu chu ka thangharh ta a. Bung 24 na tin ka mu leh a, ka mumangah chuan ka mi hmuh pangngai te bawk chu khaw lam panin tlang ata chu an chhuk thla ka hmu leh a, chumi tlang hnuai lawk kawng sir vei lam pangah chuan ram pakhat a awm a, chu ram chu chapona ram a ni, chumi ram atang chuan kawng zim tak Kawi tak a lo chhuak a, chu kawng chuan Kristiana leh Beiseia kalna kawng chu a rawn chhun a. Chutah chuan chumi ram atanga lo kal tlangval har tak pakhat, a hming fing lova chu an zu tawk a. Kristiana chuan khawi atanga lo kal nge a nih leh khawia kal tur nge a nih a lo zawt a. Fing lova chuan, Ka pu, hemi kawng vei lampang a ram apiang ka ni a, vanramah ka kal dawn a ni, a ti a. Kristiana chuan, Thil harsa tak tak te pawh i tawk a ni thei a, engtin nge vanram kawngkhar chu luh theih i inrin? a ti a. Mi tha dangte tih ang bawkin ka ti ang chu, a ti a. Christina chuan, Chumi kawngkhar chu a lo hawn sakna tur chein thil eng nge entir tur i neih a ti a. Fingloa chuan, Ka Lalpa duhzawng ka hria a, tha takin ka awm a, mi thil te ka ba lo a, ka tawngtai a, chaw te pawh ka nghei thin a, sawma pakhat pawh ka pe thin a, tin, kut dawhte hnenah pawh ka pe thin a, chu rama kal tur chuan Ka ram pawh ka rawn kalsan a ni, a ti a. Kristiana chuan, Hemi kawngkhar bula kawngkhar awmah khan lo lut lovin, hemi kawng pengah hian i lo lut zawk a, chuvang chuan nang chuan eng ang pawhin in ngai mah la, rorelna nia chuan chumi kawngkhara luhtir che a hnekin rukru leh phil hmanga an chher mai che ka hlauhpui hle mai che, a ti a. Fingloa chuan, Thiante u, nangni hi ka tan mikhual nasa tak in ni a, ka hre daih lo cheu a, in ram sakhaw dan chu zawm ula, kei pawhin kan ram sakhaw dan chu ka zawm ang e. Chutichuan kan tha tlangin ka ring e. Tin, chumi kawngkhar i sawi chu kan ram atang chuan hla tak a ni tih mi zawng zawngin an hre theuh a ni. Kan ramah chu kawng hrehawm mi tumah reng reng an awm pawh ka hre lo. Kan ram atangin kawng nuam tak kan nei a, hei in hmu reng a, chuvangin chumi kawng chu hre mah suh ila, a pawi hleinem a ti a. Chutichuan Christiana chuan amah inbumna kawnga a finzia a hmuh chuan zawi tein a thian beisei hnenah chuan, Ani ai hi chuan mi ah pawh Christian an nih a beiseiawm zawk alawm le, Mi ah chuan mi tin mai hi a ring lovah an ruat thin a, a hnenah hian thu dang kan sawi leh ang nge kan thusawi kha ngaihtuah turin kan kalsanin kan lo nghak leh ang a ti a, tin Beiseia chuan vawikhata sawi vak chu tha in ka ring lo, i pel mai ang khai, nakinah a hriat theih tawk lek lekin kan la sawi leh zawk dawn nia a ti a, chutichuan an pel a, Fingloa chu an hnungah chuan a kal a, tin Fingloa an pelh hnu lawk chuan Kawng zim deuh thim takah an va lut a, chutah chuan mi pakhat ramhuai pasarihin hrui fei tak pasarih a hlingin tlang panga kawngkhar an hmuh lamah khan rawn hnuk kir lehin an va hmu a. Chutichuan Kristiana chu a khur ta chiam mai a. A thian beiseia pawh chu a khur ta bawk a. Ramhuaiin an liampui dawn lai chuan Kristiana chuan a hmelhriat a nih leh nih loh a han en a, Hawikira rin lohna khua a mi emaw a ti deuh a, nimahsela rukru man ang maiin a kun tlat a. Chuvangin a hmel chu a hmu fel thei lo a, nimahsela an kal pelh tawh hnu chuan Beiseia chuan a han en zui a, a hnung zangah chuan bum hmang sual tak, Pathian thu awih banga thil sual tak tih tum tia ziak a hmu ta a. Tin, Kristiana chuan a thian hnenah chuan Mi tha tak pakhat heng lai vela awm, a chunga thil lo thleng ka hriat chu ka hre chhuak leh ta. A hming chu Rintlema a ni a. Khawfel khuaah a awm a, mi tha tak a ni. Tin, hemi luh tannaah hian kawng zau tak atangin kawtthler zim tak pakhat thihna hmun an tih chuan a chhun a, chutah chuan tualthahna a awm fo avangin chumi hming chu an vuah a ni. Chutichuan Rintlema chu keimahni ang bawk hian vanram zawng mi a ni a, chumi hmunah chuan a han thu a, a muhil ta a. Tin, kawng zau atang chuan unau pathum phil hmang an lo chhuak a, an hming chu Dawia te, Ringlova te, Thiamlova te an ni a, Rintlema mu chu an hmuh ve leh chuan a lamah chuan an tlan ta vak mai a, tin ani chu a lo harh a, Kal zel tumin a lo tho va, tin, an za chuan a lam chu an rawn pan a, vin tak maiin lo ding rawh an han ti a, chutia an han tih veleh chuan Rintlema chu a dang ta sawp sawp mai a. Lo han beih ve na tur leh tlanna turin thahrui reng reng a nei ta lo va, tin, Dawia chuan I tangka ip rawn phawrh rawh a ti a, nimahsela ani chuan a pe duh lawk lo va, Chutichuan Ringlova chu a han tlan a, a kawr ipte a han zen sak a, a tangka ip chu a han phawrh sak a. Chu veleh chuan ani chu ruk hmang ruk hmang tiin a au ta chiam mai a. Tin, Thiamlova chuan tiang lian puiin Rintlema lu ah a vaw vak a, tichuan leiah a tlu ta a. A lu ah chuan nasa takin a lo thi chhuak a, chutih lai chuan anni ho chu an ding reng a. A tawpah chuan chu kawngah chuan mi lo kal thawm ang reng an hre ta a. Tin, chumi lo kal chu khawngaihna liana a rin tha khua mi a ni ang tih an hlau a, Rintlema chu a ma awm awm a, awm turin an theih tawpin an tlansan ta daih a. Chumi hnuah chuan a lo harh a, amahin kawngah chuan a tal a tal ta a ni, a ti a. Tin, Beiseia chuan, A nih leh a neih zawng zawng chu an laksak em? a ti a. Laksak lo ve, a lungmawi awmna chu an khawih hauh lo, Chungte chu a la vawng ta reng a ni. Nimahsela, a tangka hman ber thin chu an laksak avang chuan a lungngai hle mai. Chumi an laksak loh chu lungmawi a ni ka tih kha. Tangka pawh tlem azawng an la hmaih a, nimahsela chu chuan a kalna tur chu a thlen zo lovang. Chutichuan a lungmawi chu a hralh thei kher si lova. A kalna ah chuan kut te pawh a dawh ta hial a, a theih tawpin a bei a, a kal ta zel a, rilṭam reng rengin a awm kawng tluan a ni, a ti a. Beiseia chuan Vanrama a luh theihna tur lehkha an laksak lo chu a mak a ni lawm ni? a ti a. Kristiana chuan, A mak a ni, nimahsela lak zawng an la miau si lo, a fin avanga a thuh ruk a, an hmaih pawh a ni si lo. An lo kal chuan a hlau a, a khur vei nen. Chutianga thil han thuh rukna chang hrezia zang reng a ni hleinem. A vanneihna avang maia hmaih an ni e, a ti a. Beiseia chuan, A lungmawi an laksak lo chu a tan chuan a thlamuan thlak hle ang chu, a ti a. Kristiana chuan, A hman tur anga hman zawng ni sela a thlamuan thlak hle ang. Nimahsela, he thu min hrilhtu hian a tangka bo avang chuan a lungngai em em a, kalkawngah reng reng chuan a hmang ta lo a ti a ni. A chang zawngin a han theihnghilh bawk tak na a, a han hriat chhuah chang chuan a rilruah a tangka bo thu bawk kha a lo chhuak leh thin a, chu mawlh chuan a tibuai thin a ni a ti a. A tan chuan a va lungngaihthlak dawn em ve aw, Beiseia chuan a ti a. Tin, Kristiana chuan, A ni, a lungngaihthlak ang. Amah ang chuan keini pawh hi ruksak leh hliamin awm ve ila, kan lungngai dawn lawm ni? Lungngaia a thi lo chu a mak zawk a ni. Kawng tluanin a lungngaihthuam mawlh mai lo chu a rilruah engmah dang a cheng thei lo va, miin an um phak leh a rawn um phaktu apiang hnenah chuan a tangka an ruksak thu leh an rukna hmun te, an sawisak zia te, tute nge an nih te a hrilh zel a ni, a ti a. Beiseia chuan kalkawnga a inthlamuan theih nan a lungmawi a hralh lo chu a va mak ve mawle, a ti a. Kristiana chuan, Mia ang maiin thu i sawi a ni ka ti. Engah nge a zawrh anga tuin nge maw lei pawh lei sak hlei ang le? Chumi rama mi chuan a lungmawi chu engah mah an ngai hleinem. Amah pawhin chung ho laka thlamuanna hmuh te chu a duh pawh a duh a ni hek lo. Chu lo rengah pawh chumi lungmawi chu a tih bo hlauh chuan vanram kawngkharah chuan a lut thei dawn miau si lo va, chu chu a tan chuan ruk hmang a tawh ang sang lai ai pawhin a tha lo zawk dawn tih amah pawhin a hre reng bawk a ni, a ti a. Unaupa, engati nge chuti em a i vin chu ni? Esauva khan a upat zawk man kha ei tur maiah a hralh a, tin, a tan chuan a upat zawkna kha a lungmawi tha ber chu a ni. Chuti a nih si chuan Engati nge ni? Rintlema chuanin Esauva ang bawkin a lungmawi chu a hralh thei lo bik ang, a ti a. Kristiana chuan, Esauva khan a upat zawkna chu hralh zawng a hralh ngei mai a. Chutia a tih avang chuan malsawmna pawh a chan reng a ni. Tin, chutiang chu misual tih dan pawh a ni bawk a ni. Tin, Esauva leh Rintlema chu an sum pawh a dang tih ngaihtuah bawk tur a ni. Esauva upatna chu Tehkhin thu ang mai a ni a, nimahsela a rin tlem a, lungmawi chu chutiang chu a ni ve hleinem. Esauva khan a ei tur mawlh a ngaihtuah a, rin tlem a zawng chutiang a ni ve lo ve. Esauva chuan a rilṭam thu ngawt a ngaihtuah a, rin tlem a zawngin a ngaihtuah lo ve. Esauva chuan a chak zawng ngawt lo chu engmah a ti thei lo. Ka thi lek lek a ni si a, he upatna hi eng nge ka tan sawt ang a ti a, Rintlema erawh chuan a rinna tlem te nei ni mah sela Esauva anga rohlu ber hralh chu uiawm lutuk a ti a ni. Khawiah mah Esauva'n rinna a nei tih reng reng i chhiar ngai lovang, tlem te pawh a nei lo a ni. Chuvangin a taksa thu ngawt ngaihtuahin a upat man zuara hremhmuna a awm chuan mak a ni lo ve. Sabengtung chu a luhlul chang chuan a hawi kir tir theih loh an tih ang hi a ni. An duhzawng ti tura an inpek tawh phawt chuan a man chu eng pawh ni sela tih an tum tlat reng thin a ni. Rintlema erawh chu a danglam a ni. Pathian lam thil a ngaihtuah a, thlarau lam leh van lam thute mawlh a ngaihtuah a ni. Chutiang nungchang pu chuan thil mai maiah a rohlu chu a hralh ang em ni? Rinna nei lo miten taksa duhzawng ti turin an neih zawng zawng chu hralh thei mah sela. Rinna nei mi, rinna tlemte nei mi pawh ni sela, chutiang thil chu a ti ve thei lo a ni. Chuvangin unaupa, i sawi sual a ni e, a ti a. Beiseia chuan, Ka hria a ni. Nimahsela, i thusawi zia chuan min ti thin ur ṭhelh a ni, a ti a. Tin, Kristiana chuan, Sava no pianghlim te thlawk thei chang chang nen ka tehkhin lo che a. Chutiang chu zawng ngaihtuah lovin kan thu inhnial kha ngaihtuah la kan tha dun mai ang a ti a. Tin, beisei chuan eng pawh ni sela chumi te pathum chu mi dawihzep tak an niin ka ring a ni. Chuti a nih loh chuan. Kawnga mi lo kal thawm an hriat khan an tlan ang em ni? Rintlema kha engati nge a intih huai deuh loh lo bei sela ngam thei maiin ka ring a ti a. Kristiana chuan mi tam takin mi dawihzep a ni an ti tak a, nimahsela a hun a lo thlen meuh chuan mi tlemte chauhin a ni ngam thin ni. Intihuai i tih kha chu Rintlema zawng a huai lo. Unaupa, nang pawh chutiang mi chu lo ni la, bei mah la, an ngam mai chein ka ring a ni. Tunah hla taka an awm avangin chu chu i sawi mai a ni a, rin tlem a an tih ang chuan. Tunah han ti ve mai ta che sela, rilru dang i neih mai ka ring a ni. Mi rukru vak vak mi an ni tih ngaihtuah ta che. Ramhuai lal hnuaiah rawng an bawl a, anni chuan puih an ngaih hun apiangah amah ngei chu pui turin a lo kal thin a, A aw chu sakei bak nei aw ang mai a ni. Keimah ngei pawh rintlema ang bawk hian ka awm tawh a, thih hlauhawm tak a ni tih ka hria a ni. Chung mi pathumte chuan min rawn bei a, ngam tumin keiin ka lo bei a, anni chu a auh ngawtin an han au va. An lalpa chu a lo chhuak ta mai a, ka nunna chu engmah lovah ka pe mai ṭhelh a, nimahsela Pathian khawngaihna avangin Thir kawr ka lo ha hlauh va, chumi avang chuan ka pe ta lo a ni. Chutia thir kawr nena ka inṭam teuh chung pawh chuan intih mipat chu har ka ti hle a ni. Ka sual ngawt loh chuan chumia kan insual nasat zia chu an hre lo, a ti a. Beiseia chuan, Nimahsela, khawngaihna liana kawngah a lo kal nia an rin veleh khan an tlan mai alawm, a ti a. Kristiana chuan. Tlan mai e, khawngaihna liana a lo lan tawh phawt chuan Englai pawhin an lal ho lam lamin an tlan bo fo reng thin a ni. Chu chu mak a ni lo ve. Amah chu lal mi huaisen ber a ni. Nimahsela Rintlema leh Khawngaihna Liana chu i tehkhin dawn a ni awm e. Lal khua leh tui zawng zawng te chu mi huaisen an ni vek lo a ni. Davidan Goliatha a tih ang khan naupang tein an ti ve thei em ni? Thenkhat an chak a, thenkhat an chak lo va. Thenkhatin rinna nasa tak an nei a, thenkhatin tlemte chauh an nei alawm. He mi hi mi chak lo a ni a, chuvangin kawng dik lovah a kal a ni, a ti a. Beiseia chuan, Kawngaihna liana chu an hnenah chuan han awm sela, ka va ti em aw, a ti a. Kristiana chuan, Awm pawh ni ang, mahsela harsa a ti hle ang. Khawngaihna liana chu a hriam hman dan te thiam tak leh a thah phak china mi an awm chuan awl taka ngam mai thei mi ni mah sela, an rawn hnaihchilh chuan dawiah emaw ringhlelah emaw tak ngial pawhin an ti thlu mai thei ang. Mi an tluk tawh chuan enge an an i hria alawm, engmah an ti thei tawh lo a ni. Tu pawh khawngaihna liana hmai ngun taka en chuan a ser te leh a pem te an hmu ang. Chu chuan ka thusawi kha a ti lang fiah ang. Vawikhat chu an insualnaah kan nun kan hloh dawn alawm le a tih ka hria a ni. Heng ruk hmang ho hian Davida an va ti lungngai em? Hamana leh Hezekia pawh kha mi huaisen tak an ni na a, he mite hian an han beih meuh chuan An kal sual mai a ni. Petera pawh tirhkohte hotu ber a ni na a, hmeichhia mai mai hlauin an lo siam ta mai a. Chu lo rengah pawh an lal chu auh phak lekah a awm reng a. Miin an ngam dawn veleh hian anmahni pui turin a lo chhuak zel thin a ni. Amah chu fei leh thalin bei mah se. A beia te chuan an ngam thei lo. Thir te chu buhpawl ang lekah an ngai a, dar te chu thingmawih ang lekah an ngai a ni. Thalin a hnawt bo thei lo. Vir vawma vawm te chu engah mah an ngai lo. Thal te chu buh kuang ang lekah an ngai a, fei te chu an nuih zat mai a ni, an ti a. Mi chutiang chu mihringin enge a tih theih ang? Miin Zawpa sakawr a neih theih a, a hman theih fo chuan thil ropui tak a ti thei ang. A nghawng chu khawpui ri sin tirin a awm si a, khau ang mai maia dawiin a awm lo vang. A hnar kua chu hlauhawm tak a ni. A chak avang chuan a lawm. Mi thir kawr ha te bei turin a kal zel thin. Mi dawih te chu a hmu sit a, a nuih zat a. Engmahin a ti hlau zo lo va, khandaih pawhin a ti kir zo hek lo. A thinrimin lei te chu a dit a, tawtawrawt ri te chu a ngaisang lo va, tawtawrawt ri te chu a nuih zat a. Indona rim leh sipai hotu thawm hla taka mite a hre thin a ni. Nimahsela, nang leh kei chuan hmelma tawh chu i chak a zawng suh ang. Midangte chu ngamin an awm tih hre mah ila, an aia ti thei zawk awm ang pawhin i inngai suh ang. Kan mipatna ngaihtuah maiin i lawm bawk hek suh ang. Chutiang mi chu beih hun a lo thlen tak meuh chuan a tha lo ber an ni mai thin a ni. Petera thusawi kha han ngaihtuah leh ila, a rilru chuan midangte aia tih that zawk leh a Lalpa tana midangte aia tan nasat a rilruk a ni awm e. Nimahsela, chung mi pathumte, ani aia an ngam leh an tlawm zawk tunge awm? Chutichuan, Lal Lamlianah chutiang rukrute a awm tih ka hriat avang chuan ka tan thil tih tur pahnih a awm a ni. A hmasa berah chuan thir kawr haiin phaw kengin kan kal tur a ni. Chumi an neih loh avang chuan miin Setana an ngam thin lo a ni. Chu chu kan neih loh chuan min hlau thin lo a ni. Chuvangin mifing chuan hetiangin a sawi, Thil dang zawng zawng aiin a rinna phaw chu hlau ula, chumi chuan misual thal alh thei zawng zawng chu in timit thei ang, a ti a ni. Tin, Lalpa venna duh bawkin awm ila a tha a ni. Amah ngei pawh kan hnenah a kal ve ang. Thihna limkawra a awm laiin hei hian Davida pawh a ti lawm em em. Mosia pawhin a Pathian tel lova pen khat pawh pen ai chuan a dinna hmuna thih mai pawh a duh zawk a ni. Aw unaupa, ani chu kan hnena a kal ve phawt chuan Mi sangsawm pawhin min do mah sela, enge hlauh tur awm ang? A tel loh erawh chuan uang taka bei thintute pawh kha an thi mai ang. Kei pawh hi tun hma khan indona ka awm tawh a, nimahsela a thatna a zarah tunah hei damin min la hmu reng a, nimahsela ka mipatna leh Pachatna ah chuan ka uang thei lo ve, chutiang chu tawk tawh dawn suh ila, ka va lawm dawn em? Nimahsela, hlauhawm zawng zawng te chu ka la pel rihin ka inring lo a ni. Engpawh ni se, savawm leh sakei bak nei chuan hei min seh ta lo phawt chu a ni a, chutiang bawkin hmelma lakah pawh Pathianin min chhanchhuah ka beisei a ni, a ti a. Awle, heti zawng hi tun tuma kan ngaihthlak leh theih chu a lo ni leh ta a, in zavai chungah lawmthu kan sawi leh mawlh mawlh e.